Um um um. Awle, a hmasain kan channel lo ngaithlatu khawvela zofa awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa che u a ni. Manipur ground report kan rawn pe leh dawn a ni. Hei nimin piah lam atang tawh khanin Meitei ho nen kan buaina hian zual lam a pan zel a, tukin lamah te pawh hei a bik takin Meitei ram hnuai mi te zingah pawh hliam filawra an ngaih te UNLF leh PLA ten hma rawn hruaiin tichuanin KYKL te tin Arambai Tengol Meitei Lipun te Police Commando Khang hote nen khan mi tam tak rawn kalin Sagol mang atanga rawn kal zelin Pu Khau tin tuna Khamen luk lam tin Saibual khua hei hi an rawn kap ta a. Kan volunteer te pawh kan hriat tawngin ni vawiin hi an i thumna a ni tawh avangin an inkap nasa khauh mai a, silai ralthuam silai mu te pawh an tlachham tawh niin a hriat theih a. Tichuan, tuna Saibul kan tih hemi hmuna kan volunteer te an tan hmun, hemi hmun hi Meitei hovin hmun thumah an rawn hual a, hmun thum atangin an rawn bei a. Kan volunteer te pawh theipatawp chhuahin tan an la a khatih ang khanin hei vawiin lamah chuanin vanduai tlak takin Kan pasal tha pakhatin nun a chat bawk a, tin, pakhat hi a inhliam bawk a ni. A tawp lamah phei kha chuanin an beidawngin engtin nge niang reinforcement te in lo kal lo chuanin hmun thumah min um, min hual a, chhuah ngaihna pawh a awm lo va, kan silai mu te pawh hei a zo tep a, ka magazine ah mu nga chauh a awm tawh a, Kan han tlan chhuahna tur hi kawng a awm tawh lo, kan tlanna lam lamah min rawn kap thei tawh si a, tiin anni pawh an beidawng a ni. Amaherawhchu, nimin lama kan han sawi ta, Assam Rifle ho, keimahni ho kara remna siam thei dan a awm lo pawhin ṭhelh dan tur ngaihtuah pawh khang ho pawh khanin nasa takin ṭan an rawn la a, an reinforcement te an lo kal bakah Assam Rifle lam te pawhin LMG machine gun-in an kap ta a. Tichuan, an volunteer reinforcement te pawhin nasa taka ṭan lain tuna kan volunteer mi pahnih tanga te pawh hi himdam takin an chhan chhuak thei a ni tih kha i a ni bawk a. Tin, chalrang pakhat i an kap hlum bawk a, chalrang hi pathum vel an hliam bawk a ni. Tichuan hei zanin dar sarih vel thleng pawh khanin inkahna a la awm reng a, amaherawhchu Leimakhung lamah te Kangpukpi tuna Kangpukpi hnaih lam, Kangchut lamah te, tin Kangvai lamah te kan volunteer ten Meitei te an awmna hmun zawn theuh atangin an lo kap leh a, tichuan Meitei ho pawh hi tunah hianin Leimakhung lam Kangchut lamah hianin hliam tam tak an awm tawh tih hriat a ni a, tichuan anni ho pawh tunah hianin nasa takin Tan la ve mah se a hliam an tam tawh a, Meitei ho hi tunah hian an la inthiar reng a ni. Hliam ho hi kawng zawng zawng hliam ho put tur hianin lo ti hnuh vek rawh u tiin thu thu te an WhatsApp leh an Facebook media te, social media te an chhuah a, chungte pawh chu kan lo hmu thei a ni. Tichuan hei hemi inkahna hi a na mai tawh lo khawp mai a, Engtin nge ni zel dawn tih kan hre lo va, tunah hian lam ka lam atanga Meitei ho va bei tura kal tla tura inbuatsaih ho pawh khawmawi Bethel hmunah Assam Rifle leh Police ten an lo dang niin chanchin mi rinawm tak atangin a video chawpin kan lo hmu bawk a ni. Tin, hei kan han hriat theih danah chuanin. Khamen lawk lama tuna inbeihna ah hianin Meitei ho pawh hi an hliam tamin i an hah tawh ve hle a ni tih te hi anni media atang te pawh hianin kan lo hmu thei bawk a ni. Engpawh ni se kan tawngtaina te Lalpan a chhang a, vawiin lama kan volunteer te an hual ve na hmun khatah phei kha chuanin an commander chuan tunah hian keini ho hi hmun thumah min rawn hual tawh a, kan chhuahna tur hianin thil hau tak tak ni mah se covering fire kan intih tawn zel anga a bawk vakin tichuan chhuah dan i ngaihtuah ang u tiin Khami atang pawh khan an chhuak thei a ni tih kha kan han sawi duh a. Tichuan, vawiina kan pasal tha ram leh hnam tana nunna hlantu chu a hming Demkhugin Khungsai a ni a, Kangpukpi District-a awm a ni. Ani nen hianin a thianpa pakhat a ke ah an kah fuh sak bawk a, hemi dam lova hi i a thahrui pawh an kap chhum niin kan hria a, a ke ah amaherawhchu tunah hian Kangpukpi damdawi in lam phur thlen a ni tawh a, kan tawngtaina ah lo hre turin kan insawm bawk a ni. Tichuan, Meitei hliam kan han hriat thei te hi Emi bawm cha hi ruk part one te tin Laisaram Thlum Tapa kum 26 Purnima Kunja te an ah hian a hliam pawh tam tak an awm a ni. Tin, Kangvai Khosa bung kan volunteer te nen Kan volunteer ten an kahna ah hian Meitei Meira Paidi pakhat an kap diam bawk tih te kha thu kan lo dan a ni a. Meitei ho chu tunah hianin leima khawng kang chu tin helam kangvai lama hetia kah an nih avang hianin Meitei ho pawh tunah hian an chhia ve nasa hle a ni tih kha chanchin kan lo hriat dan a tlangpui te a ni a, tunah hianin engtin nge kan hma lamah hian engtin nge awm zel dawn tih hi kan hre lo va, vawiin lamah khanin hetianga thu kan lo hriat danah chuanin Saibul area khawlaia kan post zawng zawng kha tunah hianin kan duah leh vek tawh a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Satang area ah hianin ni pathum kan inhliam a, chung ho chu an rawn dam leh theuai nan tawngtaina ah min lo hre rawh u tia thuthawn pawh kan hmu a. Tin, hei inkahna chu tunah hianin Satang ah hianin a la inkahna kha a la awm reng a ni tih kha kan lo hre bawk a. Tin, chubakah chuan vawiin tlai kang chut lamah dar li leh dar nga inkaiin Meitei ho an kah a ni. Meitei ho an hlau khawng khawp mai a, tunah hianin kan han thlir theih danah chuanin tlai dar riat vel tlinga Meitei reinforcement kaltute pawh kha Assam Rifle hovin kawngpuia motor dahin an lo dang a ni tih kha kan lo hre thei bawk a ni. Tin, vawiina kan pasal tha hliam kan tih kha tlangval Thanglin Lal Sitlo a ni a, Meitei hovin an kah hliam kan tih kha Kangpukpi Christian Hospital hmunah a awm a, a hliam hi a thahrui pakhat i an kah fuh sak niin a sawi bawk a ni. Kha zawng kha vawiina kan han puan thei te a ni a, Meitei ho hianin drone te an hman avang hianin i fimkhur a ngai hle a ni. Engpawh ni se kan unau Zofa khawvela awm zawng zawng te khanin intawngtaina min rawn zui zel turin i inkhawngaihna kan rawn ngen leh a ni. Hei naktukah hianin i vawiina a thi Demkhawkin Khungsai kha A ni kha an khua tak hi Kamu Saichang Village an ti a, a ni hi naktukah I martar ho martar tan mul phai zanga vui a ni dawn a ni. Chutah chuan a kal thei thei kal vek turin an insawm vek a ni tih kha a tawpna kan rawn sawi thei ni se. Meitei ho tunah hian Rambai Tengol ho pawh a unit a unit in an tan hmun tur te an insem tih te pawh kha thuthang kan lo hre bawk a. Awle Kha zawng kha chanchin a tlangpui a, kan han hriat thei te chu a ni a, Leima khawng lamah pawh Meitei ho hi ti tam tak awm a ni tih kha ka han sawi duh a ni e. Awle, kha zawng kha vawiin atana report kan han pek thei te a ni a, nichina kan han sawi pakhat Meitei a thi kan tih kha a hming chu Sagol Sim Loya Singh kum 25 a ni a, a ni kha Ranjit Singh-a fapa Pu Khau Santipur khua a ni tih kha a tawpna kan han sawi leh ni se. Awle kha zawng kha zanin atana ground report kan rawn pek ni mai ka lawm e. Awle, a lawmawm lutuk e.